Dr. Van Sang lura chu anin chunga pindan pakhat computer le khabu velanda na ahun ola pianga a fo thin na a chuan ngoi ringin a thu a amazon monitor a chuan a faparin sang zwala naupang mel fel veng har thazet mai limsang reng mai chuan anaw la rin sang luri thlathum mi korfal var lian zet akeler khu vek thama fwal ha a lukhum var tlang kir chap khum mek apom lai thalak chu fia zetin alanga han en mai pu inan du hlia mai chu pinda nei lo chuan van sa lo ra chuan chu thalak chu thlir ni inisha anga mu no mati hle ni inisha bokang atu khuma kut pani suin athu thleng hen chan chu ngenga abob chu khokhera amit chu mazona monitora chuan a furenga amit mingi nc ke ro chuan muk takin thil dang da yangai to ti sha theyang angai to na chuakal ding khop mai ati fo thin angina thinlunga thi theimi a lo me che pakhat ne na an hlim lai huna khan a let le me kani Duhsaki ne nanin shat masak ber kha kum sari lai liam ta kha ani ti angai to chwa chuan anui dewa a mela phei chuan lang chuak lem lo a chan po an nui han ti a chan chu nui han ti a aril ru in anui ani ma zoka chutia nui ril rok chan po Duhsaki ne nanin shat tir chuan kum som ni pathum chawalani a Duhsaki chuan kum som thum pathum na mang mekin fapa patni nei to a anin upat leyani sakya lova anin puitlin hle ti te angai to le wangani Duhsaki naw du ki matenen delia le khazirin an ho thina atakan in mu ma havin Duhsaki nen chuan anin ngai na in anin ngai zong chin anin biak masak ber te kha han ngai to le a duki ma in bwal lanin Duhsaki chuan ron phona wa sang lura chu wan lo chhuaka reizet Duhsaki chu lo chai buaya chuta tang chuan anin nel ta phiana engtin tin emo in be chhun zom zelin anin ngai na ta hle mai ani ataka mel la in mulo hi thalak le sms le phone call tang ringotin alo in ngai zon thei hle ti an shetani anin biak na sat thin ziate minan sha ang ti an hlau mai ba ka anin kar boy thak taka wanga ril ru ha si lim ang reng tak si le in ngai em chunga in biak to lawan tum thin dan le an hlo cham zel dan te chu ngai to a atakanin mu huna are mai ringa anin nem ngot thin dan te limna le ha damna ipikna rirunat na le thil tam takan paltlang dan te chu aril ruwa an lo thar le a angai to a chwa fo nu ni ma se a om chung chu engi mo hian aron no le ta upa Duhsaki chu mei chemut pui masak berani a voitam phei chu ni haulo an khosak dun dan te kha athin lungpin dan kil bera da sha in angai lukum khwa don tia in sha a voi khat ma in chir ngai heklo pathian laka voi haulawa achan to ka alung oi lo po ni lo ma se athin lungpin dan kil khat chu arwak tlat thina chu pin dan chu englai pon Duhsaki chuan alwa ring ni in hre thin loi si achang chuan nun hi fair lo ti chang nei engatinge Duhsaki chuan nau pangte a pasala sun engatinge in nei tur ni silau anin tona khati taka an lo indu engatinge tun thleng po a heti taka thuka an la in ngai nat mai le engatinge an lo in nei mai lo engtine motalanin nei thei mayang tia Duhsaki mina tum thin lai atong kam pakhat a riat chwa fo thin chu han ngai to le a itan ka thalawa lom du ve po ni ila in ko shana in le chu ka pana phal don lawa kan ko shana in le po I pana phal don lo kan chung te le kan thian te ve hian kan chan chin hi hrita se min ten ngotang arkia chung ten min dem dan tur phei chu ka ngai to ngam lo ati ni kha arkia chu Duhsaki pasal thita nia poyan ti vak lawang alo ti ringota Duhsaki chuan ishelo mi min soidan tur le kan ming chiat na sat dan tur hi ngai to ate baptist pastor fa panei chunin presbyterian pastor fanu ama aya kum som la ya upa no thloi fa pani nei to pasal sun lim deu thole ngala nei anti don chenia I mo mate kan society hian min phal sak lawalom atia
chan na tur reng a shelawa ti ngai na shat lawa wang le Duhsaki adu na chuan na sat em sia wangin athina tota anuka ul hialani kha Duhsakin tong ta che aron ti pon soitor ka shelo ati thei troka anuk ul o chu thup thei lawa wangin ani chuan lo she thiama nuk ul ve ti shat taka shero aron ti te ngot le an tra nui dun lai te chu she chhuak le a soitor she si lo phone da phal chuang si lawa minute nga don lai an thorian in ngai thlak sak tak rik ngot lai te chu chiang em in athin lunga chuan an ron thar le a chu tiang chuan an om fo thin ani zan rei tak thlengan in teksa achang len in hawa anin kar chu ha thlak ti dun viau thin ma se in belovin an om thei der si lo kum khat don lai anin biak nuwa anin mu ve chawa re an om dun lo ma sen lim tak zetani mangai na paran tlan dun miawa ma se in nei tum lo na chu newa lo om ve zela hun le kumaliama van sang lura chuan tum lo dewin son a thlak ta a an zir na hmuna MBBS zir ve thawani anei tak ngala Duhsaki ne nan chan chin chu a thian pa rem puya che a shila a intiam angin anupui chu engma shil lo anin nei nuwa po an la in bezui ti phei chu a shil lo le zwal chu tiang vela ngai twa kwa lai chuan anupui pen ria sha a inza pui ril ro takin a thungil ngala anupui rin feli chu ngo vir ver Duhsaki ai po ate le chhong hiani a mel thareu hle ke korpar eng dal rep a chon thleng le ka fual ha in t-shirt var hale topa asam ngil seaw chu a seivak lo na a kholum deuh changa ati thin angin sang ve vo a atona mu anuam tak zetani nui sang chungin thingpui ron choi lota adan pa nga in okizang fashion hian ron tong lota atong du lutuk chu van sang lora chuan nin om ching cheng ti changa nei chen ma se atilang ngai lo rin fele chuan irila tram lem lo ti ro ti in a chan na po ngak lo chuan changi du ka ring lawa ka ron keng lo ve top thala khai da lut ngalmi ka in chiang chak lut tuk ti pa in do kana thingpui chu hunga apasal chu vamelin vi engtik nge in bal ve don a hantia a chan mai na ma bok chuan thalak chu kan en lok ti le mouse chu banarwala muang chang in VS chu thawa thingpui chu kenga tukver lama pana a han in zawa choi khama rempuya ka vatlo lok dona ka kal dona ka in bwal mayang atia anupui chuan a thu soi chu she om po in alang lo an fa te thalak chu nuam te zetina en kwala vi wallpaper rai man hi edit mi alo ti ro avan nal chiang ka met fu reu ti ro aron ti luta fu khop mai alo tia thingpui chu in zawa I thingpui siam po fu in cheidan po ti in avapana anupui dara chuan a kut ngatin lungoi takin an fa te thalak chuan clear don wangwanga rin feli chuan adara pasal kut chu ron vuana en chho hau pa in rempui bulai om chuan I reile om mutma ka cha ka sin atia VS chuan thatakin manzana ka kal zok ba kha ka ngai ven le mi alawa ka hankal mai mayang damdoi de khan cho belange kalau ho har deuh chuan I du le min lo mutsan mai don nia atia pia de va thut thleng dup nuam taka chuan va thua van vada ki na mai mit ching wangwanga Duhsaki ozoi tham chal le fi ang reng tak si bok kha abenga ron rile a nuam ti lo zeti na menga anupui chuan lo en renga vi imuta chwa mel zanai chwa don chuan rei lo te tal vamulok la o boite te una wan mutui thawa rei lo te tal kan in khel lok o atia VS chuan a chang lem lo anupui chuan nga ya nei ani che kang engtina ti zombie hlei lawa zandar soma pel fel deuh che a rempuya pindana wansang lura le rempuya motor che swala hliam na taka tora wanga a pindan bak pel nei thei ri lo damdoi ina om pe to boxi lo in lama an enkol zui tak chuan zuna wan dom dona ngoi ringin hlan ngai thla a le lamanin hoisan dai le ngala
in bemang hleilau in ngai ang reng tak sia hetia om hi an chin than pakhat ani ve reng renga VS chu tukver bula chera achua ladeu taka Duhsaki te veng lo lang chungoi ringin a thlira anin biak nu nun ber kha an naute nei malok kha ni a thlathum lai aliam to ti na ni a khati lai khan Duhsaki chuan bial pa nei ve a an chung te ve ve pon in nei turin an du ti ron shila alom pui hle ni kha ma sian pahni chuan engti ni motak an la in zom tlatani ti chu soi chhuak lo ma se an hai lo ve ve a in nei chuan la hnai vak ri lawang ti hre chiang tlatina in ria pasal nei tumna nei ni phot chuan a hre ma saber nge yang chu tianga ngai to lai tak chuan an hlangai thlak lai chu to pa lian wa mek hian I may hate myself in the morning but I'm gonna love you tonight ti la kha ron sa VS chu thungil deuh zota Duhsakin chu la phone a ngai thlak tir masak ber kha hre chhuak le ta Dr. Zirlai rin felin afa apai laia ril rubuai taka an om lai in thalel si in thiam lo ru tak sia anin biak ruk thin lai khan Duhsaki chuan kanin me lutuk ti in ala thu te ron shila ani chuan la hrengai heklo angai thlave chak si Duhsaki chuan computer a play mek chu a phone atangin a ron ngai thlak tira kan hlan ti thin ani kha an lo in me kher em ani tun thleng pon an la in me ta zel chu ni hi hladang tam tak nen a che deuh chu hriani om takin rempuya chuan he hla hi an never mind ka titlat a ron ti bawa dik ang reng zeta thil han soi fuk hi thiam riawa VS chu nui haka zu chu vathlit bela langai thapa chuan tlem te te in an in duna tlai atang khan a ril ruwa Duhsaki om tluk tluk boxi nen alu chu du ai na hai to a engti zia nge moni hetia om thut hi ching tlat thin are to do ni moti pon hetia aril ru ron lwa tluk tluk chang hi nei tlata engti kong ma in Duhsaki kopli emo anu pui thene mo chu tum haulo abe fo lem lo na a phone tal a o han riat le rim chak em chang nei fo thin zan in po hi chu tiang zan chu ni rembuya vairama tanga ron ho lim khan tunang hun vela hian hetiang deuh chia hian zuan in duna chumi zan chuan tleirol angma in Duhsaki nen chuan anin text zeu zewa an tui tel tela hokonga in text rem to heklo ala kham lo na samai si a kol ta hiala ni kha rempuya te in le an in kar thuya ti em thin chu to ya ti ngei mai an geita lu che in anin mang tha thei shama engki ma delete velvek nuwa in chunga luta anu pui mel tha le lim thei zetin duat taka lo mut pui khan a in thiam lo ema chuta tang chuan a bele ta lo wang ani zan in chu in sum theina a in alung len na chuan a hne ni ma na Duhsaki o hria ta chak na chuan a tur uta lian wa mek chuan an hla chu sa zo chia a phone a phora tukver lama pheile in rem lo zetin tukver biang heng chuan a dinga rempuya chu vamelin kabial nu hlui ka belok don atia rempuya chu nui maya ngai sak lo mel zetin TV football khel chu thlir sana a thian pa hi hre chianga a ring to ka thil thalawa ti hau lawang ti a hriani phone chu riral rala ala don lawanianga ti ril rup nuwa a hriat fo thin o zoi tham deuh fi ang reng tak si chuan te nol che chuan a ron ti ta nia rempuya ka tlo a ilamut hil lo takin katia ka ron be mai che englai ma in Duhsaki chu a be mai ngai lo an thu soya hoemo holowemo anin biani hrim chuan a mai ngai lo chu tiang zan rei lam to a patling nu pui fanau nei to in thil poimo soi tur om em wang po ni lawa ron biak chuan ni e a ron be mai ani ti Duhsaki chuan a hre thiam ani ti hriat takin a o alom na le lung oi na lang viai hian no nal zetin ila hodon na nge engin ti a ron tia nui deuh chungin kan ti tur chu kan ti zo to ka ho thei reng to zan in hi borwa ka nuam riawa kalung te hi leng ve dewin ka hria atia
Duhsaki chuan a hre chiang ema a aw hriat khan a rui deuh tia hre ngal aniang tlemin ngak deuh ro tunang hun a rui chunga in khal ho chu thalo a ron tia nui deuh hak pa in ka rui hleinem tlem kan lem dun hlek ringot alom ti pa in abula chair chu pot hnaya pon lam hoina thuwa zimar pa in a han tho ham hama a aw hriat ringot po a awm nuam huai huai thei tlat zel mai chu maka in tinon le a in thatlang mo a ron ti chuan an nu pakara zot tel tia hre ngala kan thatlang e in thazok mo I hrisel na dekha thazelem ati chuan rang fashanin kan dam tha e taka rempuya chu enge an zela a ron tia adam to lutuk ading thei trap to alading thei lo chung po hian tor hlel om takani atia a ozang wali a mel lim ta sur chu ron hre thiamin rempuya chuan kan lim ta bok mo secret zu ka chak om riau mai ti pa ina ku ta ron do a vi esa chuan lai tara the pheya alo dong chuta gold flake chu atana hip wang pa ina nui suka a ching duara vi esa chuan ziala zu ve zen lawa hetia rempuya ne na an om rek chang ti lawa chuan zu po in manglo vairaman om lai khan beer le wine thadeu chu in ve zeu chu tiang bak chu in thunun thei viau zel zan in chu rui deuh hne pa chak tlat an zubur chu vamela ti thamalo om to lo poi ro ti lem lo pon lam hoin Duhsaki tong chu ngai thla a ani chuan vairaman om laia rempuya ne na an wan thei ziate khang hun lai khangai omati thu te soi bara vs amit thla a chuan Duhsaki lim mel te aril runa mel te kha ron lang le zuta nichin khan kan hla ka ngai thla a atidaya Duhsaki lim mel mit thla chungin mai mi ching wanga lian wamek onem fan rai mai chu abenga la cham riaya athuk athu maltin asatu o engkim mai chu rebel lutuka ngai thakher lo pona benga ron rinon fo thin ma se ngai thak khera du fo engber Duhsaki chuan ron tia a o chu pa ngai le a I may hate myself kha obsessed kha ni kalo ringa chu hla Miley Cyrus sakan ngai thak dun lai chu ngai to chhuaka anui suka ka ngai thakha to khop mai ilangai thlachina mi atia ngai thangai to big nang alautia kan lai ngai thangai to lo mo tun lai chu hla shim ka ngai thakhat le khabu ka chhiar na sathunga le khabu chhiar pa hlangai thak chu ka thiam lo aron tia eng le khabu te ngei chhiara atia Duhsaki chuan tun lai chu Mizo ir om chuak ka chhiar le deu I mo sap trong le khabu ringot chhiar lo khan Mizo le khabu hi chhiar ve thin ro le khabu thatak takatamasin ingai ven ngai lo mai maya atia ka chhiar ve thin alom manai soi kha ka sherenga atia chu tiang ka soi po ka shelo engtin nge ka soi aron tia I hre to lawa shithawe le khabu chungchang tak chu ka hre to lawaniang ke chu engkim kala sheve ka sin si thwam loaya ka pleya biak liana zik pui pa Jimmy el changte PL lian dinga ma fa haw nar ti vel I soi vak khai hre to law mo sha e chhiar ve turin ka ti kher lo chekha nia ma se ngai sang e ma ka chhiar ve cha kalom lingering memories khanga inom ka ti khop mai atia phur mel zetin Duhsaki chuan I chhiar chhuak ve thlap mo avatra ve silan nun changa zia pasal thatin in nong khai chhiarem atia chhiar lawaniang alautia Duhsaki chuan chhiar ve chin ro ma se chhiar thiam lawinga ngotang atilea Mizo tong ani phot chuan ingwangin nge ka chhiar thiam lo bi kang atia I chhiar hunai shemayang ti in Duhsaki chu nui hara ka chhiar thiam I ring lo tak takani mo Mizo tong chhiar thiam lo Mizo an om ngai mi ka chhiar khopang ka chhiar thiam lo na chan tur ka shelo atingul ngula Duhsaki chu nuya mani khan aizola ka ron kala indoor po ka ron muwaya arem reu khop kha atidaya
anin hnuai kong pui ana rin feli chuan dam doi dor siam thar ve ni engtika enga tinge min hril lo atia ni som pali khan ni som pasari khan ka let le a kalo phei har deuh to ang ire ema ka hril lo mai che min lo hril ve tur lom le kanin hmu lo na rei to te reng nen kanin hmu thei chuang nang i lo leng ngam om top si lo nia a leng ngam lawang khongien in hmu chuanang aizola om ti tal chu hria se reilo te tal in hmu zuai dana om ma na ma se in hmu po ni se engen ti anga engen soyang phone in biak po nin thlashunga anin bezen du lawania ngam mai theisin lo len ringot te chu poiwak leinem duki makaron tlo ve ni mayang chu ati satlia zalo zetin an nui du na la nui deuh chungin du saki chuan ni tho mai in no te chu thu thei to lo aron tia makti zetin engtin ngei sha ta alo ti huwa Facebook ani chin lo khan in nuna posta atek che akalo hmu lom a mel thareu khop mai aron tia nimo thai ti ka ring reng ani inin ang dewasin tiro atia avan oi om lo tak ti indu saki chu nuya an thu so yangai thalawe mo ti rempuya po chu lo nuya in nau te chuan du saki mo chun alo tia nui vur chungin kuwa moma athil en lai chu en san le a rempuya tong ri chu du saki po chuan alo hria a anui hok hoka van sang lora chuan keima hianin in ang ka ti lom asamaduma ango boka atia ama aya ringin du saki chu nuya nauti ngau samdum chun tam om min chhun vekani don chu atia van sang lora po chu nui ve ta hok hoka thilang hote ten soya anin biak na chun ti topa reivak lo rempuya ne nan ti le a ril lim deuh zokin a hota a du saki omna chu ai zola tanga hlalote thingtlang kholian ve tak nuam ang reng zeta ni a internet po chak thave phiana computer in chopin Facebook po adu tok chuan a khoi thei viau mai Mizorama smartphone mangan om nual to a WhatsApp po lar jan meka du saki chuan smartphone ala nei lawa WhatsApp po la khoi lawa SMS chu du tok maya a phone chu hlangai thlak na na man tlak zek boka alung oi pui viau ani a pasal thi atanga kum khat ral nuwa a fa ti pahni chu pa ina kir puya engtin tinemo English subject a master degree nei ve a chu khwa chuan high school zirtir tu ni in kumthum la ya om ve to a fa pa ti pahni le ani fanu nula nen mi in lwa in an om ve a apa pension to ma se anau du ki ma chu doctor puitling ani ve to a private hospital a thoka an khosa ka har salem lo pasal sun nun kho har takani a ama to ka buai ve hle thin ma se anun chung ril chu arwak tla thiana hri thina vansang lura adu na le angai na re theilo chuan a dil rit thin hle a anun tikim tu ni loisi akhat to kin chanchin anin hril renga in ngai zong ang maya hanin biak lua changan nei le zau bok mi pasal lo biak that viau chu in thiam lo thin ma se biak to lo tum pon anin ron biak chuan anar thei ngai si lo thil swal lian thaman ti lem lo boka in thiam lo ril ro deuh tak chungin biak to lo ro atum bai pe to lo ni mei chete lam deuh fit nga le in chi ni potling thachum lo ani a thawa in ti deuh na a apiana nal rewa thawlam ai chuan mi pa in khalan ti ang chi hi ni a ama chuan thaw bela hlaw ve hle angowa a mel tharewa nula emoti tok pon om ve le nol thin du to pola mu ve ema ma se mi pa ngai sak lu tuk lo van sang lura chu anu na mi pa poimo berala ni renga a pasal thita kha ngai to lo chu ni lo ma se biak ei thei to lo chu ngai a sot lo le zwala a kho har le ama mo changa ama nem thei ber chu van sang lura alani ta zel tlatani ati ra chang khan be sei na kong ba wan zo a an ma ba ka eng lem lo ti hre chungin anin du na an up bet thei si lawa an du thu sam puitlin si lo chuan tun thlenga la phwar dunin
mihring le pathian poisoi hlau ve si poisa hlei thei si lawin an la in betaringa chu chuan a chang chuan a ti ha thin akianga VS a din ve chung chuan chu phurit chu angat phal loi si lo kumsom li la ya lo ni ve taring mai ama Duhsak tu te chuan pasal nei le turin an fui fawa anakin hun tur ngai twa chian chuan Duhsaki pon pasal nei le mai chu thazok doni na she ve thin tuna hian ngai zong chu nei ve a chu chuan nupuya ta na du ve tak tak ni pon a sha a in ngai twa ve rau rau thin ama aya kumnga anau pang chung ko pa ngai taka seilian a thona skula thok ve tlangwal senior fel takani neita se ati swal lu to ka ring lem lo an van nei chuan fa pola rin sak thei mela anu le pan an dam pui reng lo hun te la om ve nge yanga ko pui nei nge chu ata na la thazo kang ti ngai dan te po anei ve than nakin loka ala taranga duat to le ngai sak tu ala mamo don chau ti po hai bik lo ma se abial pa chuan VS amuna lwa thei tlat lo chu a buai na ni wansang lurane na an chan chin chu a hril ngai hau lo le ngal in nei ta roi se an lim dun tak tak ngem ti ina in zot thina anin mil ang reng phiana anin za ton boka har sat na lian lutuk chon nei lo mai the ma se angai zong tok lawani ber mai chu ba ka fa te patni an oma chu ti lutuk chon ariang bek lawang chu ti te ina in nem ve a le lama chuan a lungai em ran lo chen fel lo lo du a shil mai dan tur la shelawani rempuya tlo zana ron bia ka chang khan wansang luranen chuan Facebook a anin biak zeu ti mai lo chu anin bele talawa zan kha chu Duhsaki chuan a hlangai thlak mek John Mayer sak perfectly lonely chu Facebook a share ve mai maya a online ti po shat lo wansang lura chuan a ron like masabera a like zo deuh cha ti chuan Duhsaki inbox a kan hla ti ringot he ron lut ngala Duhsaki chuan kangai thakwal mai ti ina reply vata azak dewani VS chuan kei chu ever the same le who am I kangai thak chok lut aron tia ava in tu halo alo ti ringota rangzet in VS chuan enge in tu halo chu ti ina ron reply a ilangai thak chu mole alo tia in tu halo chu enge ka tia lom aron ti le a awang chhole don ti sha in Duhsaki chuan reply lawa tum zeta I ho ti ringot in a chang ta a in tu ha lo chui ho ti na mo aron ti le a Duhsaki chuan a reply du talo chu tiang mai maya in chai kwal chang chu an neya ma se zan in chu wang chak tlet lo alunga leng em a VS chu bia ka chaka a o nge sha ta chak a in sum sham ani lockout a tum lai tak chuan idam thato em ikhwa chula sik thinem aron ti le a sik zeu typhoid bok khanyang aizola ka ron in check up leang adam thadu lo e mai ti in thataki na chang ve le maya ni e uluk dewin in enkol la adam ve mayang damdoi te kha e thala aron tia yes doctor I mo aizola ko omve thei trep to ang transfer order ka ngak me ka atia he avathave engtik vela nge niang ka hretia lo a rei to lawang chuan tia avalom omve khoi skula nge chana tumlai takin current aron thima a computer po chu thita daya a phone a chuan a tho na tur school ming hnuaya thim thut ti a chuwa in thlashung deuh tak chungin sen ti chu metta okay kalom pui khop mai che ti chu ron thleng ngala anui saka a phone chu hum ta hle a ni puila ya ni a zanma ni se khwaluma in chung chu wap deuh chu rawangin Duhsaki chu bathlara wa chhuaka bona chuan thlifi ma tho hewa borwa ka lo nuam hle a thla eng lawa current on box si lo a thim mai ba ka are deuh thupa ma se Duhsaki chuan nuam ati zo ti chuan pon thima bathlara thu thleng se ya chuan a thuwa a phone a phora kit arban sak making memories of us kha ngai thlata vinga
van sang luranen kum khat zet ral khat atanga nin ngai zon nuwa anin mutak nu khan arukin anin muzau zawa van sang lura chola zawa akal le don chuan in biak zui to lawan rel thluwa ma se akal ma ani khattal nilenga hun mandun an rela an omdun thei chhun tur nia an ngai to wangin an pahni an khovel bak engma dang ngai to du lawin nilengin an hlim duna du thu sam khovela cheng dunin chumini chau chu nupa anga omten rot thluwa chu hmuna chuan tu ma hriat pui lawin anin nei lem lem ta velani kha in nei zungbuna tan Duhsaki samzayan manga an nui vak vaka chumi nuwa hlim takan mutdun lai chuan Duhsaki nukaron ul tatlata adu em thin apasala suna tuna adu em van sang lura chuan atuk maya akal san le dona atani to ngai lo dona hriat na chuan atina ni in biak to mia lo po chu Duhsaki rotani a ma se top nan chu hun chuan ro man dona atopa chuan alung chezo ka tang le si van sang lura then len chu ama ai khana har sa jok dai don ti a hre chianga van doya in ti ina in khongai ta thuta a omdan chu soi fi angai lo vi esa chuan a hre chiang ve to lutuka rala tang pona ngai to te hi a hriat sak fawani duat takin ron kwa in biak to lo ti vel kha chu thei ngil mak ro ama ai khan kanin bena sa zo kang kanu pui ni hi o ti pa ina nui luya Duhsaki tra chu chuak tel tela vs o ma chuan be ina trap ta hlop hlopa ani chuan duat takina sama lo chula alu chu a o ma kwa betin kanin nei to lom le inga nge kanin biak lawang ngai thlaro irin ang em in boina kan nei lawang mi sha thi hlau em ringota ke chu soi vek lo mai ka du to atia Duhsaki chuan I alu tuk boina mai turani kan mual phawanga kanin nei thei chuang si lawanga ming chat bak kan hlo don lo ti hian a thazok ti pa in amit tui chu ruwa van sang lura mita tak chuana en kala ka trap vel mai ani kha kamit tui omna hi pon bik lutuka ti in nui saka vs chuan du ti hriat takina en vonga tikha ni mel thalutuk ti pa in a chala fob zawa kanin nei rem lo pon pathian in remati lawani mayanga tuna in then lo tum ve vak kher ngai lo ka chukanga kanin bereng thawang hetiang khophian kanin dua pathian pon kanin nei hirem ti lo ma se chutiang in min thla thlam ringot bik lawang ahuna chuan engki mala fel duak mayang atia Duhsaki chuan ilo puitling to mange atiril ruwa ma se pangchang takin achang le kanin nei to itia achang le kanin nei rem lo pon itia ti pa in athawa asam chu tron thamol mola vs chu ron tho ve nui chungin reality le fantasy kan soipol lokani kha atia nia reality le fantasy chu an cartoon section anin ena in thriam takin an nui duna vs chuan nunglama tangin a ron kwa ani chuan pangchang takin a lo ngeng ara an ngoi don rawa vs chuan upat ve deuh ka van chak thin tak in rual talila ani lo pon kanin thlauna hi kum nga vel tal ni se chuan ko ran ti vel le nu thloi ti vel hi chu ti dana omang mole a han ti le ringota a phone chu wabana taka hela hi ngai thlang itana ka phwa ngin ngai la o ati ta hluaya it urban sak making memories of us to play tani ngoi ringin an ngai thla van sang lura chuan Duhsaki sama te ako kia te chuan a fob zawa athunona chuan zoi te inan pahni chuan an lo sak pui ve a top lama Duhsaki mit tui far kau chu van sang lura chuan a mulo delia chukle nuwa chu hla chuan soidun tumin vs chuan guitar wala a Duhsaki chuan phone atangin van sang lura zai chu ngai nom ti se tin a lo ngai thla chutianga phone in zai sak te chu an ching hle zai thiaman nilawa lunglen nem to ke ro chuan an zai thei ve a thiamanin ti ton ve hle thin kan hla an ti mai thin tele thil dang tam tak an dam chunga an hriat reng to tur anin kar thleng reng chung khan
kumni aral or tia vansang lura chuan tuna anupui hi tonga Duhsaki na hriat ve chuan rin feli chu a zirlai zir zo man lovin vansang lura fa pai chungin a ron ho to ni vansang lura chuan rui swal pal thil thuwa apua a zakin poyati em a nupui nei manala ni lo ba ka Duhsaki wangpon rin feli han nei chu a hre tak mewa ma se fa te ti fa sha du mi ani lo anei ta a tumboka a mangai lui chom ve ta maya anin nei ma deli tanga vansang lura a hom ma dewin ti tur poimo ta kanei awangin Duhsaki chu delia akal ve a vansang lura le du ki mate chuan in anin lwa rom to lawa anzir na muni ro la thum munin anin kom de reng thawa zana du ki mate in lwa a thian dang te nen an ron lenga mizinga in mer riat satli anga omanga ya in bemu malvak lo laidun ang reng takin an oma arokin anin mel le zau chen holo guitar nen an thian ho chun zai mai maya an mei che thian ron rai pakhat le Duhsakin ei turan siama du ki mabial nu chu zai thiam reuh khop maya ladang dangan saklor nuwa 1 year ago chuan sakai ta a hla thu le thluk chu Duhsaki du zong takani tunma khana she photo a angai thlak to lo na lo rei dewa chutia emilin thiam zeta an sak chuan abinga ver zar mai sazo ta lo chuan thilan ei san ta daya alo uiru khop maya an ei zo nuan han zai le chuan in thlashung ang reng tak chungin 1 year ago kha han sole te u alo tia an ni chuan an shelo nge an ngai saklem lo vansang lura chuan alo shekur ni ngei turani guitar chu chu a uluk zetina sata azai thiam lu tuk shan lo ma se a uluka a onala an ngai thlachap mai athuna na phei chuan an lo sak pui ve ta hloma a hla thu mol chu Duhsaki chuan in me ti lu tuka azak ru chem chema vansang lura chu en thangam lo ani po chuan engemaw chu ngai to ani mel azai ve to lawa mu nom ti om zetin carpet chu mel renga anu dewa ron hoi chwa lai tak chuan Duhsaki na lo NC an mita in ton chuan an hoi son rang dun hle ma se Duhsaki ho ma in len dun na hun rem chang om te tlata ni lengin anin zuya chu hun chu an hriat reng na lwa reng tu pakhat ani le ta ni chutiangan nun hluya chui kir neu lai chuan a khwa ron sik le a in chunga lut ve ta a muchungin an hla pakhat Sheryl Crow le Sting Sakdun always on your side chu angai thlale rama a khosi kana sattak dewa wangin dam doya eya a phone chu mit lum ta dam lawan tam dewa wangin vansang lura chu vir boy hle a chaw nok mai man mo ta ka ho tum lain rempuyan ron kola Duhsaki an hle a shrai turin du ki maten kalmek ti ron shilani anin bezo a phone da le mai atum lai chuan an read message ti chu zu muwaya an boy zwal lai SMS lo thleng a chiar tak lo pani thum adon kha hre chwaka aman mo em awangin chiar ri lo atum zeta a chiar le ta zoka pani dang chu poimo lem lo pakhati ro chu Duhsaki message ani sech ka khwa sik na salutuk ka hlau ti zong a star sign chu Sagittarius ania Duhsaki chu Libra ni in ko na nan mang thin chutia anin ko na ron mang kher chu makati ba ka angaya thalo anin ko khat to hle si tin nupuya nei nuwa ama na biak lo chuan ron be ma sangai lawa message athon ma sak ngai lo ba ka ina online anin be ngai lo tlukani a phone chu en vungvunga a thu fel le te te a Duhsaki chu call ta a ring rei hle nakin dewa chuan hello ti ri sheta Duhsaki o ni lo a fapa o ni Duhsaki fapa nen rei lo te anin bia ka changin Duhsaki chu ni zan ma sa chang kha na khosi ka zwala ala thomi a lo ti a sheta message chu en chiang le a darkar ni vel liam ta mi khani ka hlau ti chu chiar non le a chu thumal pani lek chu chiara a chiar non le a chiar harani lo ma se a thawa amana Duhsaki chu hlau thong hle ni nge yang mamo top khok ni lo se chu tiang message chu aron thon lo to pang sech aron ti tel kher chu maka
a fim khur thei te lul nen anu puya phone a rem puya te ina kal loka ngai thua soya a bike chuan chaltlang lampanin chak fashanin atlanta a rem puyan Duhsaki bia ka tum lai chuan van sang lura chu thu hle hle theilo ani po chu Duhsaki chuan ron chang chuang lawa ani fanu nula chuan ron changa rem puya chuan aizola Duhsaki thian pa ni thua soya thilom dan le Duhsaki din mun te chu zot zung zunga Duhsaki chu hara atong pe lawani Duhki man phone le a Duhsaki te omna khwa chuan thleng trep to a Duhsaki te po aizol panturin anin siam fel to tian sheta a Vasang lura chuan ama Duhsaki biak nge yadu a han phone le a nula bok chuan alo changa Vasang lura chuan phone chu Duhsaki peturin atia reivak lawa Duhsaki chuan aron tia lip keima engtin ngei om ati po chuan ti bakin a chang lo lip ka tongi sha thei ti ro damlo kan nga wangi ni message kha ka mu har lo to ka lip engtin ngei om engati nge aizo lai ron kalvat lo lip ati mol mola ani chu room tia tia ringota lip lau to su o Duhki maten ron thleng trep to nia aizola in ron pheyanga thatakin kan lo en kolang che idam vat mayang typhoid te chu lo om lo lutuk atia Duhsaki chu ron tonga a o chu hriat thei trok trok ani search ka om dan hi diklo ka chau dan em hi ka hlau lutuka ni zana khan ron ril che ka tuma ka du le lawa chuan chuna khan atinia nia enga tingei du le lo min ron ril vat tur lom I chau lutuk ma khan aizola ron kalvat tur ania lip lau to su o a hlau om lo atia Duhsaki chu tong to lo ril rupang khing zetin van sang lura chu ho ta phota cho ei sok soka a in bwal zo a anu pui hne na Duhki ma u na hle a damdoi in lama kal ve don ti ashila atlan chuak le ta ngala awathlen chuan Duhsaki chu IC iwan lo da a engma she to lawani ome rempuya nen chuan rei lo te an valut ve a an damdoi in ani lawa ti theian nei tlem hle an pani chuan rempuya te ina ril runuam lo zetin an ngak ta ringota chumi zandar som pani rik don trepa Duhki man Duhsaki thi thu chu ron shil ta ni te ngota nia chu ti ringot chuan Duhsaki chu thi ta ni anat na chu typhoid ni lovin septicemia lo nia phiang sen chuan van sang lura chu tra chuak lawa engtia om tur nge po she heklo a thinarima tu chunga nge thinarima engwang nge po she chuang lo rempuya nen chuan Duhsaki te ina chuan an kalve a Duhki mawang pon kalve ngei tur anga yan nia tu tan ma makhan ti na tur om lem lo anu pui tan po pasal sun to fa pahni lanau pang tak tak nei ania ama ala thalai bok nen Duhsaki thi na chuan mi para khain an khongai hlom hle aniang thalai rual ba ka nu le pa kum upadeu to po tlaiwaran tam hle maya vs ate thian dun po chu in chunga thut nan changlawa po na ngoi ringin an thu ve ringota khovar ma dewin rempuya te inan chhota a tukver bula pon lam hoin secret an zuduna anin belawa in biak po trulan tilem lo vs chuan enge thlir po ngai twa chuang lo chuan a thutna tanga aizol veng then khat lang lai chu thlir ringa Duhsaki ne nan hun man dun to zong zong anin biak na te an thil soi dun then te chu aril ruwa an ron lang zut zuta ma se a engama chu angai twa thui theilo ron lang zut zute ti lo chuan angai twa chian don vele an bole dai zela stand by me John Lennon sakan soi dun rumin van sang lura chuan Duhsaki ladu hlui thei lutuk chu fiama in lak upat vel hi chu nuami ti vengot mai atia Duhsaki chu nuya ama pon hla du hlui thei em chu maka in ti ve tho ti te soya vs chuan a fiam takna a ama pon hla lui nal tianga ve thowa
an du zong in an lo fe chang chu om SP sakchin min phuar sia ti aron soizan tikha aril ruwa chuan aron luta an din mun ne na in me ema wangin zakru deu chem chungin angai thlachin ti aron shilani kha anin ngai zon tir lama Regina Spector sak dakol nalanti zian soidun tikha ngai twa na chuan aron lut zuta Duhsakin nalati chu atira nal ti ve chia lo ma se anua hladu beran ni zela Duhsakin ngai san ema wangin John Lennon po abel chianga angai thlave fo ta ni hi kumsari chung Duhsaki chu anun kai hrai tu ni engthil po ti se khoya po om se aril rupang khinga Duhsaki chu bep ringa ti thave riaw le chuan om ve riawa in riat changin Duhsakin ria se tia shelo ma se nuama ti veng tho chen anu pui fanau te mangai dana te anu le pa le a unau te bula a om dana te le thenral zinga khosak dana te anna tho dana te po Duhsaki du lo zong om hlau hle chin ti swal pal le che chiat deu na nei changin Duhsakin ria se engtin nge ngayang ti in a thei to pin a in siam tha chen a mulo ti reng chungin a in cheidan thlengin Duhsaki du zong alangai poimo a chung chuan anu pui laka amo phurna ati bahla lo mai ni lovin a pui zok hialin a hria a anu pui laka thata chwa pha zok faut latani in thiam lo na nei thina wangin mangai na kan ti te fo hi nge moni chia le ti na ngai tua fo wa ani chuan a hre thiam ve lo in ngai zon thu hla a chuan Duhsaki chu angai zong chiang hle a du zong tak a ril rem zong le a thin lung ti che data om dan a thiam riawa atum lui la chu ni der si lo anin mila du thu sam le swang twa na khovela an lung rwal ni ber mai tuna chuan anun peng pakhat chu mit thi ani to a omoi tak ti kha she to ngai don lo a message ti hlim veng thin tu te kha adong to ngai don lawa angai don hle ti chu chiang deuh mai hian a hria a hu phur ngei mai hla thon thu zirlai dam lo chung chang le hring nun po an soi dun to ngai don lo khwa ron var chiang anga reilo te a Duhsaki chon phu manga a en kham thei ngai lo kha reilo te a troi ral dona a mu to don lo a thin lunga ero a thingai lawang alung phua phut chung chuan Duhsaki ne na an khovel chuan a chen chil kum khwa to ang ti a hria a vuina kal po tum lo mizinga engma ti hleilawa lo om ve ringot chu atul na shelawani nakina rem puyanen du ki man la ral veng chu tharau le van ram te hi om tak takani ngai chuan Duhsaki pona pasal kha tong le emoni anga akhwa har to bik lawang du ki ma fela anu le pan ladama an khosaka har salo boka Duhsaki fa te chu khongai thlak viau ma se an ngai to om lutuk bik lawang chumo kol eng tran mek chu moi khop mai van sang lura chu kol kil lam hoi chuan kut kwang kwa in ngoi ringin a din na nga ya chuan a ding ringa khochak kol kilani ron chuak swar chuan Duhsaki tel to lo na khovel chu ron chhun ruya chongzong an chiar nak naka kom thlanga in chunga chuan parva ei tur in chu an thum mama vok nguk ri le ar chiap thom te ran nong sham ri te mi tong thom te po hriat tur om nok to mai amu phak chin khovel le engkim mai chu lung len thlak don tariaw hian a hria a mihring hi tu po mai hi engi moti tak hian an hluta sot lomin a hre boka lim mel pu hau lawin van sang lura chu nui saka